Awle, tun tuma kan Sunday School zirlai tur chu zirlai pangana a ni dawn a. He thupuiah hian Pathianin a thil tih theih zia Mosia a entir tih a ni. Kan Bible-ah chuan Exodus bungli thu a ni a, bungli chang khat atanga chang 31na a ni. Helai kan thu zir turah hian Mosian Pathian kohna leh Pathian tirhna nasa taka a hnial thu kan hmu a. Amaherawhchu Pathianin amah tanpuitu turin a rawn a, a ruatsak ta tho a ni. A chang mal te te a thlir dawn chuan a rei deuh dawn a, chuvangin a hlawm deuhin kan han en mai ang a, tha awm e. Chang khatna atanga chang ngahna inkar bik hi lo en hmasa ta ila. Bible thu hi chhiar ta lo mai ila. Helai chang khat atanga chang ngahna thu ah hian miten An ring lovang tih a hlo avangin Mosia chuan Pathian tirhna chu a la hnial ta che va ni. Helai bunglina hmaah hian kan lo hmu tawh a. Tichuan helaiah pawh hian Mosia khan miten an ring lovang tih a hlo avang khan a la hnial ta che va ni. Tichuan Pathian chuan thil mak Tihna turin tiang. E, he tiang hi a pu Jethroa beram a venna tiang kha ni tu, ni tura ngai a. Chu tiang chu hman Pathianin a tum ta a. Tichuan, chu tiang chu leiah an dah a, leia awm chuan rulah changin Mosia kutah chuan Lalpan tiangah chan let tir lehin chu tiang chu thil mak tihna tura hmanrua atan Pathianin a thlang a ni. Tichuan, chang ruk atanga chang riat inkarah khan a kut Mosia khan a awmah an zen a, tichuan a rawn phar ta mai a. Chu thil mak chhinchhiahna pahnihna chu kan hmu a, amaherawh chu mak deuh maiin he a thil mak chhinchhiahna tih hi Aigupta ramah khan Mosia khan a tih chhunzawm lo a ni, a tih chhunzawm a tul lo te pawh a ni mahna. Tichuan, Changkuana ah hian Changkuana hi kan chhiar anga, tin heti hi a ni anga chung chhinchhiahna pahnih ngei pawh an rin lova, i thusawi pawh chu an pawm loh chuan lui tui i zuk thal anga lei charah i bun anga, tin lui ata i zuk thal chu lei charah chuan thisenah a lo chang dawn a ni. A ti a. Helai e changkuana hi chhinchhiahna pathumna Pathianin Mosia hnenah a pek a ni a. Amaherawh chu Pathianin a ti tura a tih ang taka a tih thu erawh hi chu kan hmu lo va. Bible-ah hian e tui Lui tui zuk thalin lei charah bunin thisenah a chang ta a ni tih thu taka hi chu awm lo mah sela, bung sarih chang 70 thuah khan Lalpan hemi-ah hian kei Lalpa chu ka ni tih i hria ang, ngai teh, hemi ka tiang ken hian luia tuite hi ka han vuah ang a, Tichuan thisenah a lo chang mai ang, a ti a. Tichuan helai tianga lui an vuaka thisen a rawn chang ta hi niin a ngaih theih a. Amaherawhchu chu kan zirlai buah khan tih chhin lova thil mak a tih tir hmasak ber kha enge tih a awm a, chu chu a chhanna chu tui thisen a chantir tih a ni. Khalaia kha kan rawn sawi duh a, kan zawhna chhanna. Tihchhinna, rehearsal, ti mai ila khatiang tel lova a thil mak a tih tir kha tui thisen a chan tir a ni. Tichuan chang sawmna leh chang sawm pasarihna inkarah khan Mosia hian tawng hmang thiam a nih loh zia te, tawng mawh a nih zia te hriain a insit em em a ni tih kan hmu a. Nimahsela Pathian chuan mihring taksa bung hrang hrang, mihring taksa peng hrang hrang te leh an thil tih theihna an hnathawh te chu ama siam a nih zia tarlangin, Engkim siamtu a nih avangin a tanpui tur thu a sawi a. Amaherawh chu Mosia chuan chuti chung pawh chuan a la hnial ta fan a. Pathian chuan amah tanpui turin Amah kha insit hle mah sela, tawng hmang thiam lo ka ni ti mah se, Pathian chuan amah tanpui turin a unaupa Levia chia mi Arona a ruat sak a. Arona chu tawng hmang thiam tak a nih thu kan hmu a ni. Hei hi kan zawhnaah khan Mosia tanpui tura Pathian mi ruat bik kha tunge tih a awm a, a chhanna chu a unaupa Arona a ni. Tichuan Pathianin Mosia hnenah thu a hriattir anga, Mosia chuan Arona a hriattir chhawng leh anga, tichuan Arona chuan Faroa hnenah a sawi zel dawn a ni. Tin, Mosia Mosia tiang hmangin Pathianin thil mak a ti zel dawn a ni tih kha helai changah hian kan hmu bawk a ni. Tichuan chang sawm pariatna leh chang sawmhnihna ah khan Mosia chu Midian ramah a pu a pu Jethro-a beram venga a awm laiin Pathian kohna a dawng a. Hei hi kan zirlai buah khan ih zawhna a awm a, engtik hun laiin nge Mosian Pathian kohna a dawn tih a pakhatna kha zawhna pakhatna kha a ni. Mosia chuan Midian rama a pu Jethroa beram venga a awm laiin Pathian kohna a dawng tih kha a chhanna a ni. Chutah chuan Mosia chu a pu Jethroa hnenah kalin Midian ramah chuan Aigupta kal a dil ta a. Chutah chuan Pathianin kal tawh rawh le tiin Mosia kha a tir a ni tih thu kan hmu a. Midian ramah hian Mosia hi Pathianin A koh thleng khan kum 40 a khawsa a ni. Hei hi zawhna pakhatah a awm leh a, Mosia kha engtia rei nge Midian ramah a khawsak kha tih zawhna kan nei a. A chhanna chu Midian ramah hian Mosia hi Pathianin a koh thlengin kum 40 a khawsa a ni tih kha a chhanna a ni. Tichuan, chang 21na atanga chang 23naah khan Pathianin Mosia chu Faroa hmaa thil mak ti turin a hrilh a, mahse a thinlung tihkhauhsak a nih avangin a fatir tihhlum a nih tur thu a hrilh lawk a ni. Tichuan chang 24 atanga 26 ah khan kal leh ta mai ila tha awm e. Hnili atanga hnih rukah khan Pathianin Mosia chu Aigupta pana an kal laiin tihlum a tum thu kan hmu a. Amarawh chu a nupui thil tih avangin a tihlum ta lo niin a lang a ni. Chang 27na atang hian han en leh ta ila, a tawpna chang 31na thleng kha han en ta ila. Tah hian Arona chuan Mosia a lo hmuah thu kan hmu a. Tichuan Mosia chu a lo hmuak a, Horeb Pathian tlang an tih ah chuan Arona chuan Mosia chu a lo hmu ta a ni. Hei hi zawhna kan neih pakhat a ni leh a. Aarona'n Mosia a hmuhna tlang kha eng tlang nge tih a awm a. Aarona'n Mosia a hmuhna tlang hi Horeb, Pathian tlang a ni. Chu chu a chhanna a ni. Tichuan Mosia chuan Aarona chu engkim hrilhin an inhmuh hnu chuan Mosia chuan koh a nih dan te, Pathianin a tirh zia te engkim Aarona hnenah chuan a sawi a. Tichuan Aarona chuan Israel upa ho hnenah a sawi chhawng leh a, tichuan mipuite chuan an awih ta a. Kan Pathian thuah helaia kan hmuh ang hian, a chang tawp bera kan hmuh ang hian an lu an kun a, chibai an buk ta a tih in a ziak a. Tichuan Mosia chu mipuite chuan an ring a, an lu an kun a, chibai an buk ta a ni. Kha kha Tun tuma kan zirlai, zirlai pangana ina min zirtir a ni a. Hetah hian kan zir chhuah te hi panga a awm a, kan chhiar chhuak lawk anga a tha awm e. Pakhatnaah chuan Pathian thil tih theihna hi a thupek zawmna atangin a lo thleng thin tih a ni a. Pahnihnaah chuan Pathianin a rawngbawltute chu thil mak tih theihna in a thuam thin. Tih a ni. Pathumnaah chuan Pathian hmaa inphah hniamna hi Pathian rawngbâwl tura qualification ropui tak a ni tih a ni. Pathian thil ruat a lo thlen theih nan thil thar danglam ai mahin thil lawmsa hmanruaah Pathian hian a hmang thin tih kha kan zir chhuah palina a ni a. A tawp ber leh panganaah chuan Pathianin a mite thinlung chhungah a thil tih theihna hmanrua, a thil tih theihna hmuh a, amah a innghat turin min duh a ni tih a ni. Lehkhak te kha vawiina kan zir chhuah te a ni a. Vawiin Sunday School zirlai lo ngaithlatute inzavaiin Lalpan malsawm vek che u rawh se. Amen.